ka channel thir tu te che bai vek ule hei kum chan ve don lai mai chu buaina le har sat na deuh no ka nei awangin ka chawl ania min subscribe tu te min like tu te le ka channel min hlut chak tu te in za khop maya chuti rualin in mi hriat thiam na ka ngen du ngal bok chawani pathian zara kan damanga thunga inom tak tak le mak tak tak te ronda chauzel ka tuma min lo ngai thak sak le theu donia tin thu thiar tur nei chuan he number 9863 138430 hian WhatsApp in thlashung lovin athon thei rengani angai nom lam ai ma in thil theng tak tak an inalai kha aluzok ani tun tuma po hian thil theng tak tak ni si mak le ti bayom tak engya ni hriat si lo chanchin karon chiar le don ani sai bo ngopui huai heng thil theng ka sei tur te hi kum sang ni nulama thil theng te an ni hloma a hun le ni ero da kil ke lo meila a thazok ome chian dun ai ot che te thil ton mak sai bo ngo hi ngopui han ti ve mai tur chi ani ome ram hnuai cheng chi nung cha te tual chai na mun nuam tak turania ram sa le sawa te po an tam em thina khovel thang duang chho zela nung cha te anwang tual tuala hengo a po hian mu tura loi po anom meu to lawani a omna mun hi a che vela engkhuwa mai tan po a kal khan nuam lo le lam hla tham tak ani vek maya hei wang tak po hian dai dar zen lo ani pha ta rengani tin hengo hian huai nei ni nan soi china hei wang hian mitam tak chuan an ne lo pha le thin ke ye ro chuan engte uala ka ngai lo ka oi ve lem lo thung ma se voi kha chu kan khuwa ai od do mi pani chuan thil mak tak an tong ve tatlat maya pakhat phei chuan anun na achan pha hialani hengo huai hian ati lumta ani ang ti chu ngo che vela khuwa a mitam zok rin dan ania achan po helai ngo bul vela khuwa te hian thil mak tak tak an tongin nun na chan pha ta tia sei tur hi ko san sana hian an om nok to ani ma se thil theng zen ani lawa hunin kar hla tak tak thleng te an ni hlomani mak deuh mai chu he thil tong tu te om dan le thi dan hi ain ang deuh vek maya thil engem hlau em an mu ni in arin thiam thei vekani an thil ton nu lok hian an boral zui ngal zel ni in an sei boka arap thlak le ome kan kho a papani no pui fanau po nei ve to an ni nge a boral ta zok phei chuan no sen pom lai a thi sana an lai not om chung kwa hle ani zun tha kan mang tran chau ni ma se a chem ha sapol ni tumin paremale pakhol at chian dun chuan ai odo tumin sai bo ngo a chak ai tam na lui ber mai lungbului lampanin an chuaka kumdanga po an do dun je trina mitam tak chuan soi to ang khan akal khan anuam lawin a hla tham deuh em awang le an soi hlo om thin em awangin chi ruk na an nei tlata kal ena po an en meu lo loma ma se pasal tha le ram wachal te chuan kal ngei an chak lat thung si ani hemi kuma paramata thian dun ai od do dun chuan thil mak tak mai an tonga an thil ton chu hetiang hian parema chuan asoyani eizon na dang nei lo ve chu lungbuluya hian kumtin mai hian thian pakholanen hian kan chia deuh zia thina hemi tuma po hian kan ti dan pa ngai te in mi che chuat tak ma in a chema salama kan chang le ta no pui fanau nei chuan thanem ngai kha alo na mani ti chuan kan ai o chia tur le chak ai cho tur nen bor le rit tak chung chuan lungbului lampan chuan ma vek woka khuwa chu kan chhuwa san dun le ta kan lo ti dun thin fo ania wang le in ko ngai tak kan ya wang chuan kan hlim dun le hle
chutia kan ti tia kan nui hak hak reng nu chuan lui chu kar lowa kan thleng ve tamaya kan thil ti tura kan phur dun boka thian dun chuan dar kar thum zen zon ke kalpo atoi tak mai kong chak mai tang chuan kan chia chho dun zela lui lian ve pa ngai takania wang in kan do dun chho zela kum tin ti dun zia kan nia wangin kan ol sam dun par le a tam fe kan chia to a lui in po na lai kan thleng le ta chuan lui peng pakhat ve a chuan kan kal sang ta a hei hi chu kan kum tin ti dan ani hialang ti chuan ai ot ka phum chho zela lui in then na lai ka thlen chho meu chuan pahnih chau ka nei to a trian pakho la chuan ot anei tlem to zo ka wang khan min lo nga ka ring to ma se ka chua khal tlat maya rei fe ka nga deuh nu po chuan alo chho tak mai si lo awang chuan mak ka tiril ru hle a chuti pa chuan kai ot chu ka chia zo ve ta a chuta ka han ngak le ren rona mei zial pakhat ka zu zo le to tia po alo lan thei tak mai si lawa chuan ngai thalo tak chuan a zo tak zok lui peng lam chu ka zo thave ta a thom ka han ngai chan deuh po chuan tui luang ri ti lo chu a re deuh vung maya ka ngai chu a thalo tul mai le ngala ding meu chuan thom ka han ngai thale a re rui maya chuta thei pato paringin ka han kuk tawak maya ka rin lo deuh main ka thlang koi ni emovel le ka tang chuan thian pa chuan mi ron chhon ve ta rai maya ka tho po aveng huai mai chu lampan chuan man mo lutuk lo chuan ka chuk thlave zela lui koi ni na ka chuak chia chu ka bei sei lo lutuk ka muta ani ka thian pa chu lui kam sira chuan bok khup zongin alo tlureng maya ala dam ngei bei sein man mo takin katlan thata buana karin lo dan bok ani le ta ni chin loka min ron chon si kha alo thi vo thlur to maya amit chu ameng kur mai boka tlaphang takmel apu ni bering ka ria ti chuan man mo takin tuya tang chuan kala chuaka waw kama chuan mutin chhol chete a chilin kholama ka hosan ta nga lani heta tang hi chuan he luya hian ka kal le ngai to reng lawa he mituma kan ai o chia po hi ka en zui le tamia lawani chian pa khan til lo om tak enge mo chu atong ni nge in a mel le amit menga khan a ria theya eng thil tak chini yang mo ti in asoya amakati hle maya asoi tu la chu do than soi zo du mel apuai silwa ti chuan helai ngo a thil mak tak lo tong to thian ho chan chin ta chu asoi kai ta zela thian za ho thil ton dang lam kan kho then om lokami te an nia tlangwal in ti hretan rual an nia ma ani to ka po huai le chak ni chak em hun lai vel ani ome sai bo ngo huai chu fi an chak tatlat maya mi ten an ti ruk em mai kalpo an kal that du lo na riak ngat phei chu kutzung tang thlia tham emovel lek an lan ome tu tiang thil da chu mi o ka atang an lo hre an che kang zan khat riaka fia chin chu an tum tamau mai ani an thian ho zinga telve pakhat chuan heti hian a soya ti chuan mi panga lai mai chu kan mamo tur thil vel nen chuan kan thok chuak ta a silai pani kan keng tel bok kong laka chuan kan phur tlangin hetiang lam kan rin lo thu te ram huai te chu omma se kaini christian te chu min hlau lutuk ti te in kan ri thlanak nak loma choi khama man mo lo taka chuak kha kan ni boka chun cho fak don ruaya kan thleng chawa riana tur buk te siam chopin zana kan ai tur thing ro te fom kho min kan buainak naka mak deuh mai chu hlau lo nia in sha tho si khan zam ruk na kan ei tlat tho si a ka thian te po kha an lo ni ve vek tho mai ti chuan zan ria kan bar zo nu chuan
buk tuala mei pui chapin kan kil biala achangin kan zaya achang le kan re le duaka chutiang chuan zan chu kan hmangral ve zela dar som bor vela chuan remzi ka arzeta kan timaya chu zunram thiar turin eng chun phak lo chia chuan avadinga mu ero amu thei ruai thok le khata atre thota are azui ngal tamak maya kanin en shaka la uruk na deuh kan lo nei tho si awang chuan nuam lo kan titlang hle a ubiak siama chuan atifiam mai ani kha arzeta ta chu awang pe e mai in hlawami in huai viau emokatia local ru iwa enang u a hanti ta ka chuan kanin ti huai ngam le deuh hlek hloma ti chuan ubiak siama chu kan zui ta a arzeta chu kan omna atanga lang thei lo deuh chia chuan bok khup zongin alo mua ubiaka chuan remzik a te su I thian te hoin an hlau te chania an doi hlom ro puisi a han ti lung a midang chu kan lo nui hak loma beisei angin arzeta chu a chet tak mai silawa chuan ubiaka bok chuan tho mai te ti pa chuan arzeta ban chu a han vuana a tre thota rang takin a thian pa ban chu a thla le ngala a thi tak a ti ringota chuta ron pa ngai le thuain thilom dan hi a thalo khop mai kholama ho tur le hetalo tur kanin ruat mai angai don ani a han ti le a khoi ve a ompo chu kan chak lo ve a ti chuan kan thian te pani chu zual ko tur chuan kholaman panta a keini chu ubia kanen arzeta ruang chu kan men pui ve thung don ani omnom lo nak lain soitur la kan van dun hle to maya kan ngoi le wang thina thok le khata hlo na hian min ron tham thut ni in ka ria ka thawa amana ka khur zoi mai eng bernge ka hlo po ka shelo kan thian dun chu ngokar tang chuan min thlir rang tu omin ka hretlat maya meicher enga thian pa thi to mel rapom tak te khan min en reng ni te in ka ria zan chu arei du ngat hle mai nakina chuan mitlom ngai te thom kan hre ta a kan tha huai mai ti in a soyani pudinga thil ton mak tun ma hanti em tur po alan ni lawang kapa thian pa thil ton mak tak mai le ama atong tu ngei po in aboral chan bera an pu ania kapa min hrilani kapa thian pa chu pawalai tak kapa rual vel tur ni in pading ti in kan kau thina ramwa le lui kal ti vel hi nuam ati thin le a kan omna khom mun ten azir boka atlang puin patung ho lung len tu berle nuaman ti ber pol chu ani deuh vek hial ome padinga po hi a hun ola chuan silai nen a chuak ve thlazen zela ka lo chang po anga a ma se azara sa po kan ei ve fo mai ka pa ne na in kom ngai tak ani bok nen chung ko in po tak kan ni in chome te hi kanin su ton reng thina ni tun nu a ka ngai to po hian thingtlang nun kha alo nuamin kalangai veng zel mai hemi tuma padingan thilmak tak aton tumpo hian kapa ne na ramwak ani le nge a kan khu atanga khothlang lampang ngo pui cha zet mai sai bo ngo anti mai lama chuan anin zui chuak duna sanhu tharte zongin anwa kwal na samaya reing yel anwa vel nu po chuan an bei sei angin sanhu thar an mumai lawa an bei dong rum man hialani chanu her lama chuan sajuk nu thar em mai alalum watang ti tur hi an mutahlau maya maktak main chu sanhu chu pakhat chau niloin pahni anni ti a riat theya makti na tur a om lawaniang phur tak chuan chu sajuk nu chu an chui zui tanghala sanhu chuan an chak mual dung chu a zo chho zela reipo an la chui ma chuan
sannu chu ding le ve a ain chen ta phok maya ti chuan pakhat ve ve a kal sangin an zui dun ta a kapa chu chualam pangmuala chuan herliamin film khur takin amma sajukal chu azui zela padinga ero chu tlak lam muala aliam zui ve ta ani ni chu kola herliam don ruai tong tia chuan padinga silai jok chu apuak ta dur maya kapa po chuan an hu chui lai chu a phato don lo ti hria in padinga omna lam mual chu muang chang lovin apan san ta zoka kapa chuan silai rik na lai vel a han thlen chuan padinga chu tlubok sopnul mai chuan a hmuwa makti takin apan ngal wata a thi chu alo la thi lawa ma se mi hring dam lai mel po apulawani ber mai adang veka ameng a ruai mai boka biaka mi chana chang po a shelo a chau melin a thabar mel em mai bok sia kapa chuan a intipal ani a ringa a hliam om lai vel a han zonga ma se a taksa chuan hliam a nei der bok si lawa makti tak chung chuan a thian pa chu ko hartumin a au waka a soi nok mai boka padinga chu mengve kurma se khu am mulawang ti arin thai maya kapa ko na chu chana tum der bok si lo a thu soi po chu she om point alang hek lawani chu tianga anin boy som ve lai chuan ni po chu herliam ve meka ngopui chung chu athim ngal ruai maya kapa chuan han kai thoa in lampana ko ho chu a han tuma ma se padinga chu tang tatlat maya du lo takte hian a du lo ani ti ngai na vak om si lo wang chuan kapa chuan chulai muna om pui ri mai chu thai na hreta zoka zana mei chem tur ti in kapa chuan thing noi te chu adap khom zunga a thian pa po chu a bevel reng boka chan na ero aladong mi lo thunga chun lama an chobar bang klem te chu phorin a thian pa ma chuan han thet ve buk ma se a thian pa chuan che zai po rel lawin angoi rengota kapa po a beidong ve deuh to a thian pa bula chuan ngoi reng chuan a thu ve ta chor maya a kha tokin mei chu a chom tha zau boka ngo chung chu a thim cha le a lei hrigan sham chu a dum den leng no mai bok nen zan sawa sham chol changa ngo chung re do rui mai ta chu angai na tom lo hle a mumal po nei lawa aril ruwa wa kol ruai chung chuan alo thing ve ta ani che kang kapa han harle meu chuan abula thureng padinga chu alo om ta hau lo maya ma angle ham hai zetin voi ni voi thum chu a han aw wak na a om zia a om arin le lo wang chuan kholam pana zual kowa tlan wat mai chu atum ta zo kani zieng lamdar ni le chan ve bor vela kapa chuan khuwa chu a thlenga ma ni in lama po kalma salovin wai ma hruai tu om nai ber chu apan tangala thil om zia te anin hril zung nu chuan a chung ten kan ngai tu lutuk lawin kan ina aron lut ve ta chawa khami tuma kapa mel thu tak lutuk mai kha kami thla hian ala cham reng mai kanu chuan choi chu asiama thil om zia chu azot pa boka kapa chuan padingan to suala tok pala a om na chin po kala hrelo nakina chiang takin kala hril don chaunia tuna chuan muang chang man kaniri lo mai ati mek lai chuan ni chin loka kapan akai tho tak puthamona kan veng OMA vice president le mithen khatte an lo luta puthamona chuan sangte engthil che ngein waton chule abo bera isoi thian padingala ina alo omreng loisia abuai deuh ni inalang biakin mi chana chang reng a hrelo mai a mel te khi adik to lo reng mi thi ang mai alom le ani le a han ti ngal deuh tonga in chunga om zong te chuan kapal lama an mit le beng an chingal hru loma kapa chuan a hriat chin ang chu soi ve buk ma se
an bei sei ang chan na an dong lo ti an mel a hriat thei hloma kapa chuan a thian pa thil ton an hriat chak em chu eng thil che nge ti a hrebik der si lowa